le ngai thlatu te chi bai le vekule ka thon tu chiar te min lo ngai thlak sak thina wangin lom thu ka hrilh chewa lo la ngai thla chun zom zel turin ka som bok chewani man lai hian kho pakata chuan tlangwal pakhat thlarau te be thei le mu thei tu ma ka chu a oma thlarau wak vai la chul ha dam thei lo te chu a chan pui thin ani ni kha chu jam hnuaya akal mek lain ruwa aron sur vak maya thingbuk hnuaya thu in ruwa zurban hun chu angak ta ani chuti lai chuan nula pakhat alampana local mek chu a hmu a he nula ruwa zurna sa chi a heta hian local thuai ro ani lo chuan I hu vek mai don ania ti in alo awwa chu nula chuan ma ka tu soi chu angai ven lovin she om po in alang lova abula lo thlen chuan ma ka chuan heta hian engei ti reng reng ruala chu achurna sa mai chi a han ti le a nula chuan ruai tia mi ruwa asura mo ti pa in aban chu a han phar chuaka chuta chuan chu nula chu mishing pa ngai ni lo ti ma ka chuan a she thiam ta a nula ram hnuaya hian I chengem ni ti in azot le ta a nula chuan ram hnuaya ka chengem mo ti in ariat kwa le tania ni a ma ka chuan ole a tha e thil enge mo zon I nei ni chuan ka chan pui thei che nia tu ngei ming ti in azota nula chuan levi kania ka thil zon chu enge o nyang ti in atong le tania ania ma ka chuan he thlarau wak vai hian adu po a shelawani don hi khovela chu asan to ti a shelawani nge yang a thlarau chol hadam turin puidan tur po a om lawani hi thlarau sualin a chen chil em muni don le ti in angai tua nula hna chuan nula I chen na mun po I sha chi lo chuan hun enge mo chung chu kan hne na I lo kho sari mai don nia I ma mo ka sha theinan ka chan puyang che ti in a shila nula chuan nang hi ka chu yang chemo ole a tha lom alo ti a ti chuan ma ka chuan levi chu an ina a shwai ho ta ni in an thlen hnu chuan ma ka chuan levi lem chu jakin ko thlera atara mi tu emo in an ron zon a be se ani amai ro chu tu ma levi lo hria le ngai ven tu an om tlat lo maya chu ma ka chuan makati em a levi hna chuan levi ilem jakin ko thlera te ka kalkwal puya lo she tu che an om ringin mi ka zot kwal na sa a chu mai chu du tok lovin kholaya te katar boka ma je tu man an shetat lo che hi makati emani ti in asoya levi chuan tu man min shelawamo heng lai vela cheng hi kanilawani mai theyani ti in angai na shelo mel takin alo changa ma ka chuan heng lai ram vela cheng hi inilawang bo ati lai chuan levi in nimpa da lo him lai chu awa hmu a levi hna chuan khan nim kha rim tui ti em ni ti in azota levi chuan arim hi ka sha to hnu ang ka ti emani ati a ma ka chuan ani chuan nim chung chang hi zirchian deu I du em ti in azot le a levi chuan chu ka ti thei don em ni ti in phur takin alo zot wata ma ka chuan doctor kani angin mi tu po chan pui hi ka ti tura lom heta hian local te le ti pa in mun pakhata levi chu akal pui ta a thil chi sang sang en tirin a shilfi a chutianga nilenga thil te jir duna an om dun ta ka chuan an panhi chuan anin ngai na ton tal hle ani ama ero chu mishing le tharau chu an khovel asan ve wangin nupa a in siama cheng dun reng thei an ni hmel si lawa chuti chung chuan an panhi chuan anin ngai em ringa lim taka in komin thil chi sang sang an soi duna ma ka chuan levi ama a inuna khan le thei ta la
ke hi min la she ve renga ngem ti in Levi chu azota Levi chuan chuti huna chuan kan lein tung le thengem le ti in alo zot le thunga maka chuan o te reng mai kan in tung le the em ang ni tinin mole alo ti a Levi chuan ani chuan min no bo lo mai anga ni chu ti in alo chang fiama an pani chuan hlim takin an nui dun ta bok mai ani ni khat chu maka ina chuan mi pahni sual mel tak te chu an lo lang thuta maka chuan shil hai takin alo en renga pakhat jok chuan he tlangwal he nula lem hi iziani tiro ti in maka chu azota makan Levi lemazia chu a entir tanghala maka chuan o adikalom nangni hian ama hi insia emni ti in alo zot leta mi pakhat chuan engtika nge he nulai hi emu ti in alo zot le a maka chuan Levi hi mu diktak chuan kalam hungai reng hleinem ti in lau thong takin achanga chupa chuan ani chuan engtin nge shat thei soivat ro atile ta khur maya maka chuan chu ka soi thei lawani a hanti chuan chu panel lo zet mai chuan kan rualin local phot mai te ti pa in maka chu a tham tholo pa mun pakhata akal puita ani ti chuan chungmi te chuan maka chu shui juala jon betin an kal san ta ri a maka chuan achunga thil thleng chu a she thiam lovin amang ang rul hle a engbuain a nge nulu ani tak le heng thil hian Levi nen hian in kung kaina anei mi le o adam lain minaran mai ani lo dewaniang a ti in angai tu a Levi nena chuan Levi handak chuakla helai mun hi engmun nge ni ria thantum te ati a Levi chu chuak ngalin reivak lawa chuan alo let le ngala kan omek na puani nang hi adang tam taka oma chuan bilhla ommel tak helam pana local mek te kamu bokani ti in maka chu ashila maka chuan ani chuan ruk bau kani ti na ni mo ti in lau mel takin asoya chuti lai chuan ama man tu te panhi baka nula pakhat le an how tu ni om tak mi pakhat chak mel tak chu an lo luta an how tu ber ni om tak chuan ma kan hena chuan tlangwal tunge kani isya em a hanti a maka chuan ngoi rengin alu alo thinga chupa chuan josa chuam manglalpa kani hi chuan hei hi ka fanu pakhat jok do hai ani e ti in ma kan hena chuan asoya maka chuan a hlauta em a chuam mang an ni tak ani don hi Levi hian an ni na asia ta wangin an ni hian an thatta mai mi nyang le ti in angai tu a chuam mang te ho tu chuan Levi lemjiak chu maka chu a han entira he nulai hi engtika nge mu chuan khoim huna nge ti in azota chungmi te chuan Levi chu an shenge ani ti maka chuan a she thiam ta a ma che an thil tum le tu te nge an ni asia chian lawa wangin thudik tak chu zebri tha in a she ta a chuam mang telal pa hena chuan Levi chu amu manga chia alam hu thu asoita ani chuam mang lalpa chuan mu manga mu chu thudik takani em ti in makti mel takin alo zota maka chuan o chu dikalom kamu manga chuan Levi nen hian kan lo in mangain chung ko hlim tak kan lo din ani ka han har nu chuan alem hi ka jiak ta a ani hi atak taka kamu thei hlawani chuan nupuya chom katum nge ani ti in asoita a chuam manglalpa fanu chuan kapa he pa hi apa ngai chi alawaniang chuba ka kan lina asia to wangin ama po hi kan noi bo mayanga yani alo ti a do hai tu soya chia chuan ma ka chuan a hlauta em a khongai takin
chu tiang chuan ti lo sham te u tu nge in ni tia chuan rin dan po ka nei mi a lovania alo ti chu la chu ti lai chuan Levi chu nula bola chuan kalin athil or chu a han en chianga ria chu anei ni om takin a phu zoka Mark he nula a hian engemaw a om chiang ani athil or hi ka ria to nu ang riau mai ti in ma ka hne na chuan a soya Levi chu thlarawani wangin ma ka chaulo chuan chulai hmuna chuan a om ve ni ti an shelawa swam hanglalpa chuan he mi mol tak hi buaina thamani lo hi do ha chuan tlangwal doctori ni tiro atia ma ka chuan o kani lom ti in alo changa swam hanglalpa chuan ka fanu I chan chuak the ni chuan I du thu sam chu ka ti puitlin sak thei mai thei che ni ti in ma ka chu a shila ma ka chu a phudeu zoka enge soi om zia hi ni ang le Levi hi afanu chu ni thei mai angem ti in angai tua ti chuan ama man tu mi panhi te chuan chelin suam manglalpa che na in lampanin an kalpui ta ani do hai chuan apa hne na chuan kapa khapa kha iringem ni ti in azota apa chuan nun na awm chung chuan be se na po ala omalom ti achangin akal hala afanudam lo mutna pindan lam chu apan vele tani khuma nula dam lo mu amu chuan Levi mu ti in ma ka chu makti mel takin atong chuaka do hai chuan engtin nge ammingi sha thei alo ti fata suam manglalpa chuan do hai chu ngoi turin alo khapa do hai chuan ma se kapa a han ti chuan apa chuan ato ka ti chu do ha ati tuara ami ten he na chuan do hai chu lo man be turin a shilta ani ma ka chuan thil om zia chu a je thiam ta wara hei hi Levi taksa ni chuan aladam ti na ni mo ti in angai tua khumbula chuan thu in Levi mar chu a handeka suam manglalpa chuan ngun takin zir chiangla khatianga ka fan om chan kha sia chian tumang che ti in ma ka chu a shila Levi chu mithi ni lovin ni khoshelawa om chawani wangin a tharau chuan a hun kal to chanchin a shelawani ti ma ka chuan a she thiam ta a chu wangin lo har chuak te reng po ni che ama chu a she to in a ring lawa chu chuan atilungai hle ani ma ka chuan Levi pa hne na chuan Levi hi tura jai ani ba ka alun hnung lama hian liam na tak atuar bokani ti in asoya Levi pa chuan ka sia e chiang le zwalin hansoi te alo ti a ma ka chuan a hliam le tur na tho hian ti hlum lovin ni khoshi lovin a om tir zo ka ni hi hetiang din huna adin chan hi ka zot thei chengem ati dam na tur ka zon mu thei nan chu ka sia tanga ya ni ati a do hai chuan zo na inga ma ni alo ti hlara Levi pa chuan Levi chunga thil thleng chu asoi chanta a zan khat chu ruwa zur lain ka fanu panhi te chu ei tur lam zum do na thila ankal chuaka van duai thlak takin michual ten lo changin anthil ne zong an lo lak saka chumi te lakatang chuan tlan che theima che an thal chuan Levi hi afu ta a do hai hian a unau nu hliam tuar chu in aron thlen pui thei ta hlau zo kani ma se chutatang chuan Levi hi a har chuak thei ta reng lawani hi ati a chuti lai chuan Levi chu do hai bula chuan kalin achi or chu a han nima chu thudi ka nilawani ti in atong chuaka ma ka chuan makti takin Levi chu ava en vata chu do hai chuan alo hu a engei an renga ti in rin hlel mel takin alo zota do hai chuan a ring hlelani ti she thiamin ma ka chuan engma ni lo thu asoya Levi chuan ma ka hne na chuan apa thu soi ang chu thil thlen dan tik takani lo thu asoi le ta a
Levi chuan thil soidu ane ani ti shethiamin Mark chuan hun tlem te amamo thu soin chua san ri turin Levi pa chu angen ta a Levi pa le midang te chu pindana tang chuan ankal chuak ta ani ti chuan Mark chuan enge thil omzia shiati neyam ni ti in Levi chu azota Levi chuan thudik tak chu azoi angkha ani mi alawani kathu soi hi ngun takin longai thla angche atia chumi zana thil hlendan zong chu chiang takin Mark chu ashilta ani Levi unaw nu do hai chuan lau thona nei ni in alanga apa hena chuan kapa khapa khan Levi hi ati dam thei iring tak takem ni ti dam thei ni selang chuan kan ti dam dai tuang chu atia apa chuan doha voinai omdan chu makati hle mai I unaw nu dam hi idu lo zokem ni ti in azota dohai chuan nilo chutiang chu nilo ve ti in alo phachula apa chuan ani chuan atoke tuna tang chuan lo ngoi reng tu angche ti in dohai chu ashil ta ani chuti lai chuan pindana tang chuan Mark chu alo chuaka in vai khan shildu cheu ka nei ani ngun taka alhiam te hi ka jerchian hnu in thil mu chua thar ka nei ani thallu na lai le athuk lamte ka han en chianga Levi hi hlataka tanga ka nilovin abul hnai te atangin thal hi anhunga vilu ani ti ka she the ani chumi omzia chu Levi tina tu hi midang nilovin ama po in arin em abul hnai mi nge ani ti achiang ani pe tur om hi ka ria chan tak alo ni le zela doctor kani awangin hetiang rim dang lambi khi chu ka she the ani chuan be zela ulutukin ifanu pakhat zo khi tur nei tu hi ni in alangtlat mai ti pa in do hai chi orlai chu apo thlak saka chuata chuan apai ke ta a soi zum zela kathil chui chuata ka tang chuan Levi chunga thil thlenga hian do hai hi ainrol nge ani ti achiang ani chuba ka Levi kuta hian ati chiana tur a ompokani ti in asoita a Levi pa chuan ati chiana tur nu man nu chia omiti chu enge ni reng han soi chiang lo da che alo ti a ma ka chuan aku jung changa hian ram hnuaya chirdia kai alo oma chu chuan ni khoshilava a om ma chi athil thleng nen inzom na anei ani ifanu do hai hian isha lavin thil diklo ti ru ka neya chu Levi hian asia chua wangin achunga do hai hian thil sual tak atitani ti in asoita a Levi pa chuan chutianga chianga isoi the chuan ichuang tu na mai chu anilo to pang alo ti a ma ka chuan o ni e Levi nge yin min shilani do hai hi tura sai tu nge chu ni e arwang man na anga ti hnu chuan Levi hi a har chua thei a ring lawa a unaw nu chunga thil sual takati chu midang ti anga alantir theina turin ama nge yin aron shwai hota ni ti in asoi le ta a ma kan thudik tak a han soi chua ta ka chuan do hai chu a hlau thongin a thinrim em a do ti soyani chung chu engtin nge shiat chong to su ti pa in angun nam chuan ma ka chum be atum tamaya apa chuan lo dangin ami tin hena chuan do hai chu tanina khung turin ashil ta ani Levi pa chuan ma kan hena chuan ka fanu in thil thlen dan ti chiana tur nuan hnu chia chu izong mu theyangem ti in azota ma ka chuan paper le pen kamamoni athuruk nalai tak chu ziakin ka entir theyang cheu ti in achanga Levi pa chuan ole acha e pona kalong hak don che nia atia pindana tang chuan akal chuak ta ni Levi chuan ma kan hena chuan Mark ka sia na ka hlau ni in alanga
ka hliam wang hi ani mai the ani ti in lungai takin asoya ma ka chuan ka tidam thei che ni chuan I taksa hian ikir le anga chuti huna chuan kan pahnia kan hun man dun te kha I thengil vek to si anga kan pahni kara mangai na ompo hi ishe to don lavani ti in lungai takin alo soi vele a levi chuan nilomak chutiang chu athlen ka du lavani ka hun kal to chu kamamo hleinem tuna ka omang hian thlarau po ni zel don maila ibula om hi ka du zo kani ti in alo changa ma ka chuan doctor kani angin damlo ka kuta om chu ka enkol ngei angai si ani atia chuti lai chuan levi pa chu lo lutin ma ka hena chuan ama chu zui turin ashila ma ka chuan levi hena chuan heta hian lo omla khami chungchang kha chu kan langai tua thale don nia ti in asoya ti chuan hun engemaw chen ain ngai tu anhuwa ma ka chuan levi chu enkola tidam ngei turin ajil ru achiam felta a ati the zong ti a uluk taka enkol hnu chuan levi tharau chu amu thei talawa ataksa ahliam te chu adam to wangin levi tharau chu ataksa a akir le ta ni ti ashe thiam ta ani chumi hnu ni rei lo te a chuan levi chu alo har chuak ta a chu chuan levi pa chu ati hlim em a ma ka chu shilve turin pona atlan chuak thuaya chu thulomom tak chu sia chuan ma ka po chu phur takin levi mutna pindana chuan atlan lut ngala ma se a hlau angein levi chuan alo she to alo tak taka karin angein ke chu min she talawani mo ma se apoi love in lai chin na thar ka siam pui le mai do na lom ti in angai tu a levi hena chuan kanupui ni idu angem ti in azot ta chot maya levi chu makti mel takin alo phude uzoka tu ngei ni ka shelo che ma se nang hian min hne riawani chu wangin in lai chin na kan nei theinan hun ka pe ang che ti in nui chang chungin alo changa an pani chuan hun rei tak in she to ang main an ti duna ti chuan an dam chungin hlim takin anom dun ta zelani